hnute có thằng đây nó hey thò lâu tu tuna kan thir me khi pulal nun tluang te zo te si hian Thehlei hnute apelai ania ei tuna hian andrila tram chia lo na chungin kanan pelui deuh ania mi puilamin a video en chaka min nor na sat awangin kanan an hnute he zo to kanan pelui chop deuh ani awangin chel belui deuh te angaya an hnute ne chak an ril tram lai ani eroi chon chel belui te pon ngai lowa ti hian khoi mia lo hian an he bor anu po hian afa ang mei hian a en kola duat takin ti hian manifa angin en sang hau lo mein a choi lian don ta ni om hi hei heti hian kan mu ang hian hnute hi an hnet lok maya hei an mu nom khop mai ma niri lara lo fa ti hian ran te poin an choi lian theya en ton tur mihring te po hian kan nga khop in ka hria hemi chung changa hian aro pui in na mu nom khop mai hei tui ti takin an he dok maya he tilaya adum hi Thehlei ta chuan nia lei bial ami lei lubial anti ania helhep lamatranga apui na thi san ron lak chho ati hian pulal nun tluanga zo te si hian alo en kol dam chhota ni hi aro pui hle mai hei a en kol tu ania ti hian hei hi azak dewa chubangin ahmel chi tilang lo meng kha nia en kol tunu poi fel tak mai nia Sunday school kai kim lo man poi lo lazat zata acha ei tei tui phian le hala hak buan mai tu na hei azo ten no te le Thehlei hnuten me ang mai hian hei po en kalai me hnuten Thehlei tho ania apui hnute chen du am takhian ne ve dok zel mai ni ti hian in ngei takin hei khia chu buan me ale ting zong ten om thol so khai adu tho tak sit maya hei chen anu tro Thehlei hi Thehlei te hi anu ve ania ain kha pung tur hian apa an mamo hle chu khulama lo man tur le tur hian kanan dite ngota an theyang emo chu sazuvar hi kanan lavele chin ngota he
tian sa zubar ne hin tha thayang emo tin be sein na nen kanan en kol chho mek chu ania sa zubar ne hian anin tha ve theise eng angin nge an lo chuang ti te po hi nga hlel om hle a an lo in tha theya nge dam takan lo piang chuak thei ani chuan chumi huna te po ke ni po pathian zar kan lo dam te ni chuan kan lo la post le tura nga yela ti hian hei an hu ang hian hei hnute hian du buan an pe te an na an po thak mai thei lo an pet an pe fu to hi chuan tu na hi chuan an mit te po khuan hu ve to a hey anh nhìn chưa anh trẻ về là nị rõ té nó chữa quỳ là nín